rap sung chanela hian kan lo lawm a che he chanela hian thungai nom tak tak ron ti chhuar thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sak zel turin kan nge na che kalpa a anti ti zel lai chuan reivak lowa vanram kong zo tu te chol na na sak in pakhat hi an lo hnai hle to a chu in chu Christiana zin na chan chin ka soina a kim chang dewa ka soi to shilfia tu in kha ani chu in an va thlen chuan kong khar bula chuan an dinga an beng an han chi a in chunga chuan ti mur hian an ria a Christiani ming te po chu lam rinok hian an ria a Christiani le afa ten vanram kong an zo don ani ti chu an chwa ma po in athang hle to ani ka ti to kha chu inami te po chuan Christiana culture an hnial na sat zia te po kha an lo hre ve vek si a chu wangin an ron jin chuak ve ani ti an hriat chuan an ti pui ber pakhat ani ve ta renga ma se kong kabul maya an ni chu an ding rengani ti ero chu an hre hau lova ti chuan Christiani te chu kong khar bula an ding renga in chunga mi te ti chu an ngai thla a Christiani chuan kong khar chu a han ke ka nula pakhat hi alo kala kong khar chu aron honga Christiani te a han mu chuan heta tu nge in biak du le aron ti a Christiani chuan he in hi vanram jong tu te ta na sakni in kalo ria a ke ni hi vanram jong tu te kan ni a min du sak thei be sein kan ron panani e hei in riat angin khwala chu atlai to in kalzel na chi la ani to si lova ati a nula chuan in ming min hril ula in chunga kan lalpa ka va hriat tir photange ati a Christiani chuan ka ming chu Christiani ani man kuma he kong ron zo to Christiana anti anupui khakani heng nau pang pali te hi afa te an ni hi tin he nula po hi vanram kong zo tura local ve bokani ati a chu nula ming chu swal kai loviani a in chunga chuan atlan luta in chunga mi te hnena chuan kong khara son tu tenge oma in rin Christiani le afa te le an thian nu zukni renga hetalo then be sei hian an ngak reng mai ati a an hlim lu tuk chu an zuang thowa an ho tu pa chu an vasila ani chu kong khar pan chuan alo kala nang hi Christiana nu pui vanram kong azo san tak khamo ini a hanti a Christiani chuan ni e ma ni pasal te mang an na po hriat thiam pui du lova ama akal tir hial tu khakani e heng nau pang pali te hi afa te an ni hi he kong lo hi chu kong dik dang a om lo ti tu na chuan ka hre to a kan local veta ani hi ati a shilfia tu chuan mi pakhat hian afa pahnena ka fa pa voina hian ka grep phuana va thok ro ati a ani chuan apa hnena chuan ka du lo ati a achanga nima sela aril ru chu alo lam le ta akal ta a ti ami pakhat chanchin anziak angkha alo thengta ani hi ati a Christiani chuan ani chuan a tha ani chu pathian chuan thlamuang taka ama ka to theinan sual bol hlo kai lovin min siam ro se ati a shilfia tu chuan chuti chu enga tinge kong khar bula chuan idin renga vanram kong iron zo ve thu hi kan lo ria a I chanchin kan lo soi me ka sin Abraham afanu lo lut ro ati a in chunga chuan a hruai lut ta diala in chunga chuan an han thut ha dam tira chuti lai chuan vanram kong zo tu te lo buai pui tu tura an ruat te chu an ma ni ron cheu au turin an lo kala Christianin vanram kong aron zo ve ani ti an mu chuan an lom em maya an nui hom hloma naupang te chu an fiam vela an lom hle ani ti en tirnan an bianga te chuan an han piai sak ang nok noka ngil nei po chu nel takin an kom bora chu inami te zong po chuan an lom thewani ti te an hril boka zanri an la peilo wangin hrilfia tu chuan apin dan ro pui tak maya chuan a hruaya Christiana a hmu tir to thil mi pakhat rip chunga khungte
mumang nei mi pakhat te amel ma te sutlang vek tu le thil dang tam tak Christianan amu to te kha a entir vele a chutia a entir zo a Christiani le akal puite point a omzia te an shet fe avek nu chuan shilfia tu chuan pindan pakhata hian a hruai le a chu pindana chuan mi pakhat bol hlo hai khom na keng khodang hoi thei lova noi lam chau bi reng hi alo oma alu chunga chuan mi pakhat thia dinga akot chuan vanram lal lukhum hia kenga chumi chuan alal lukhum ken le anhnuai mi bol hlo hai khom na chu thengsak alo tuma ma se ani la chuan enga ma angai lo aniang chu melpo amel chin du ei lova chhuat lai bol hlo le vaivut noi te chu a hui khom zel zoka Christiani chuan kapu hemi omzia hi chu ka shet ka ring khovel mi entirna ani mai lo mo ati a shilfia tu chuan itidik che mai a bol hlo hai khom na po kha ti sathil chau ngai tu mi ani zia entirna ani kha in mu ang khan lal lukhum kenga ko tu o ngai poimu ai chuan bol hlo hai khom kha adu zok tlat maya khatiang khan mi then khat chuan van lam thil hi thon thu ang leka an ngaya he khovel thil chau hi chu tak khu ko khuk pui tla ka an ngai hlo thina ni ti entirna ani kha tin khami khan leilam chau a entlat mai ni ti in mu po kha mishing ril ru chu khovel thilin achia hne to khophi chuan an thin lung chu pathian hne na ta hruai pathian hne na ta a hruai bo ta dai thina ni ti entirna ani kha ati a Christiani chuan o hetiang bol hlo hai khom na ata hi min thiar fi hlim se kawati em ati a shilfia tu chuan chutiang tong trai na chu hlam che ani fo reng ani mi sang som ji nga po khovel thila hausak na hi chuan min vur du su tia tong trai hi chu pakhat po an om meu nang bol hlo le vaivut te hi mitam ber te ngai san le an dil ber zukni tlata ati a chu thu an shet chuan ngil nei le Christiani chuan ani che alom adik lutuk tlat an ti a an trap ta hiala chumi zo chuan shilfia tua chuan chu ina pindan thabira chuan a hruai le a in chunga chuan thil tangkai pui thei om chi zong turin a han hrila an han hoi vel chiam thina mai mom lian pui mai ti lo chu thil dang engma an hmulova chula chu engte chiama ma ngai na chang an lo hre si lova ngil nei chuan kapu engma kan hmu hau lo mai ati a Christiani ro chu angoi renga shilfia tu chuan han en le te ati a ngil nei chuan a han en le a kapu mai mom rap thlak zet banga betrui mai ti lo chu engma danga om lo ati a shilfia tu chuan he pindan zau pui a hian mai mom pakhat chau mo om ati a Christiani chu meichhia anina in thil man chak mi ani a chu wangin thil omzia a hre chuak thuaya alung chhia chu amit tui a parol teu to a he pindana om hi thil pakhat chau ani ozong lo mai he mai mom aya mai mom hlo om tur hlo om zok dai pai kan omalom le atita a shilfia tu chuan ani chu lainat em hian han ena ni itidik khop mai ati a chutia a hanti chuan ngil nei chu azak te hle maya a mai te chu a sen to opa naupang te po chuan za na chang an hria a an mai an hup ve ta a shilfia tu chuan mai mom kha lalber ina akeya in ham tangin a om ti in mu a he thil ka entir na chan che u hi eng anga swal tur hlau om po pai ma ula rinna in ham tang theya ti chuan lalber ina pindan thabera po in cheng the ni ti entirna ani kha ati a Christiani chuan chutiang si se chuan ngai to na chang kalo hre hau lo asin kalo ngai to dan chuan ke ni hi mai mom ang mai kan ni a pindan eng anga tha a po om ila kan mel chet dan chu angai renga kan mel chet dan chu angai reng ani tho ome ti hian ni a
ma se he mai mom tri bai tak mai ka mu hi chuan tun ma a ka mu ka ngai to pha khau lo thil eng emo ka hre chuak ta he mai mom hi a mel moi lo hle ma se banga a in ham tan tlat awangin lalber ina pindan thabera a reng thei ang hian keini po rin na nget tak neya kan be fan chuan lalber ina chuan kan cheng ve thei nge yang ti ka hre thiam ta pathian chuan engma hi a thon mai chuan alo siam lo top alo ni hi ati a an vai chuan an lom hle theu chuan an langa ma se an mit tui aparol treu thonga an han in ena hrilfia tu chu konin chibai an buk ta a ani chuan pindan pakhat arpui le anote te omna hian a hruai le a chu arpui le anote te chu ngun taka en turin a hrila nakina chuan arte pakhat chu tuikianga tui in tur chuan avakala a ina piang chuan avan vadaka van lam a hoizia thina hrilfia tu chuan he arte ti dan hi lo en chik te ma u tui ado ta piangin van lam a hoizia hi nangni po in malsom na indona piangin chung malsom na ron thlen tir tu omna van lam chu hoi ula lom thu soizia ro u ani le chik takin han en le te u ati le a an han en le chuan arpui chuan ano te te ko dan le hruai dan fel tak kongli anei ani ti an muta a ma sabera chuan arpui chuan ano te te ko na naran nilenga man thin chu aneya apani na chuan ko na dang lambik tak achang chawa a man bik anei le a apathum na a chuan opkhom tura ko na anei le a atop bera chuan thil hlo om huna pianga inral ring tura a hrilna ani a hrilfia tu chuan he arpui hi inlalpa nen te khin ula ano te te hi athu zom tu te nen te khin ro u arpuin ti dan bik siamanei angkhan lalpa po in ami te en kol dan kong bik riau aneya ako na naran aman chuan engma pek anei lova ako na bik deuh tak aman ero chuan thil pek tur anei ti na ani a tin athazar hnuaya opkhom adu changa ko na anei boka melma anai changa inral ring tura hril dan bik po anei ni du tak te u nangni chu meichhia in ni a intan shet thiam ol bik don awangin he pin tana hian ka hruai lut che wani hi ati a Christiani chuan kapu thil dang po min en tir ta che ati a ti chuan hrilfia tu chuan rantal na ina a hruai lut le ta a rantal tu chuan beram hi alo tal don meka beram chu angoi reng maya thi thlengin chhel takin atuar ta a hrilfia tu chuan he beram atang hian tor chhel zero u diklo taka pu chet na emo in to po in phun noi hau lo le chhel takin in tuar turani khatia chhel taka tuara han phun noi le I po nei lova athi tak dan te kha ngai to ula avun li thleng po a phal vek mai te kha hrerengang cheu nangni po in lalpa chuan kaberam te ati thin cheu kha ati a chumi zo chuan huan pakhata hian a hruai le a chuta chuan pangpar chi hrang hrang hi tam deuh mai a oma heng pangpar te hi in hmu em ati a hrilfia tu chuan hen pangpar te hi enma te u an kung te hi a in ang lova an that dan te an rong te an rim te an thiang hlim dan te po a in ang hek lo a then te phei chu an thabik le ngal nima sela huan pu in arwat na hmuna an om theu maya an inti boy ve ngai hek lo ati a tin lo pakhat bu le bu tun chin na hmuna hian a hruai le a ma se an han en nak chuan bu le bu tun chu a voi mu tur reng om lo hian a chum hi alo ni vek maya a kong chau chu ading thul maya hrilfia tu chuan ente u helova hian leitha an pe a an leta bu po an ching ve a ma se ra seng tur reng om si lo a kong hi engtin nge kan ti ta kang ati a Christiani chuan a then chu halral la a then chu bolhlo paina a pai mai la a tha ang ati a
silfia tu chuan thai kan chin chuan kan du ber chu ara hiani nima sela hei avu emo ara emo mu tur reng om lo wangin nangni po in hal tla ka le bol hlo pai na a pai bo tlak chawa in ngai ani a chu wangin nangni po phim khur takin omang cheu ra chho lova hal ral mai tlak lek hian in om da ange ati a ti chuan an kir le ta a kalkonga chuan savate a moya mai mom lian tak pu hian mu a silfia tu an enteu hei hi tia a han ko mu chuan an en thapa ngil nei chuan makati hle a christiani phei chuan chu sawa chu amoi te lul nen athil ti dan chu awa han du om lo em amoi em awang hian sabadang zong ai po in mi in an ngai na in an duat thina ni nga ya tin changnoi emo ani lo vek po in tu tan ma poilo tur chi chau emo a e thin kalo tia karin ang reng alo ni lo mai a ati a silfia tu a chuan he savate hi mi then khat in ti sa khomi taksi te omdan en tir tu ani hi en ngot chuan he sawa ang mai hian an hmel moin an du oma an kamte po athum sa khonga isak ber ni om tak hian an langa sa khonga isak mi chau lo chu an pol du lova eile in tur thila po phim khur em ni om hian an langa pathian biak in te hi an to zur zut maya lalpan ti tura apek te chu rin om taka ti thin angin an langa ma se an ma ni chawa an om hi chuan he savate ang mai hian an mu an manin an ei maya serle sang nei lo tapin an khosa a swal na tui chu an ina diklo na chu an lem thin ani ati a ti chuan in an thleng le ta a ma se zanri an la pe ri lo wangin christiani chuan silfia tu hena chuan anta na thil tangkai tur chi a en tir le thei lo po in sil tur talin ange na chutia christianin angen ta ka chuan silfia tu chuan fui na thu thatak tak a sil ta a vok pui chuan a thau po le chir angai na a bong pa po hi a thau hle chuan tal tura an kai lai po in thaza takin alalim theya chutiang deuh chuan mihring po hi an thrisel po le swal lam an on ma thina ni meichhe chuan thil fel le moi hnai hi an du thina pathian mit mu po a moi le fela in thuam thei phei chu ro pui tak ani asin kum tuana in ring ranga om tum ai chuan zan ni khat lek in venga om hi a ol jok chu wanga atop thlenga thataka ti han tum ngal ngot ai chuan thataka bul han tan phot mai hi a ol jok ani thlepuin long anoi lai chuan longpu te chuan long chunga thil hlu lo deuh te chu an the chuak thin ma se tu nge a hlu berte the ma sangai ni pathian shelo chawin chutiang chuan an ti thin ani apop te takte awangin longlian pui po apil thei thin ang hian solna pakhat lek po in boral na a thlen thei thin ani a thian thei ngil tu chuan a thian chu adu sak tak lo ti na ani a chandam tu thei ngil tu ero chuan ama le ama ain khongai lo top ti na ani swala om reng chung si a nakina hlim na le lom na chan in be sei tu chu nim hling nei chunga bu tak seng tum tu ang chawani thataka nun du chuan a thi hun tur ngai tu asela chu ani tin nun kong hroi tu a mangro se athulak ching mi le ngai dan so son zung mi te hian khovela hian sual a omani ti an tilangani khovel pathianin angai nep ma hi mishing ta na ngai san om atlin chuan pathianin angai san vanram chu engtiang taka hlu le ro pui ni angmo boina tam takin achim thin nun ma hi kan thak lel chuan chunglam nun na chu eng ang fokawa thak lel om ni angmo mi te that na chu mitinin an au chwa pui po ani ang ma se tu nge pathian that na chu au chwa pui ngai keini takngel po hiam cho kan ein ei bang noi kan nei thin hi Isua Krista ne na chuan khovelin adon sen lo khop du sakna le mal som na a om zunia ati a
chumi a hril zo chuan hril fiat tu chuan huana a hruai le a thingkung pakhat a chung lam chu moi korong vek to ma se la thang zela na te po la nei hlua si hi a entira ngil nei chuan hei hian enge a entir le ati a hril fiat tu chuan he thing apon lam chau tha a chung lam ero moi ral vek to hi pathian huang chunga mitam takte nen te khin theini an hmoi chawin pathian rong an bola an tan engma an thok tak du si lo an na te chu adwa hlua ma se an thin lung chung chu ram huai meital bom chunga meital ang chawan ni thin ati a zanria chu an peita a ei mai tura an siam fel no chuan an jinga pakhat chuan lom thu a han soya ti chuan an kila an eita a an dan pa nga in rilfia tu chuan a in lo theng te chu cho ei pui lai chuan rimoi chi sang hian an oi thina an ni ho po chu rimoin an oya zai thiam tak mai pakhat hian he hla hi a han sa a karin pui berlalpa ani aman min chom thina mamo nei thin ma ilangin enge katlak chamang zai le tumrik lamte anti zo chuan rilfia tu chuan christiani chu engin nge vanram kong zo tura aril ru han khoi dang lam masaber ti azota christiani chuan a masabera chuan ka pasal ka then tak kha ani then len tura ka han ngai tu hian kalungai em maya ma se chu khovel ni phungpa ngaya ama ka ngai na wang mai ani a chumi no chuan vanram kong azo dan le har satna ato te chu ka han ngai to le a kein na satak maya kado dal thin dan te po ka ngai to azui ta zela ti chuan ka in thiam lo ta ngoi maya tuya zuan thak mai du hial khopin ka in thiam lo ta a chuti lai tak chuan van nei thak tak main kamumanga ka pasal chu mun nuam tak omin ka muta hlau maya chu ba ka pasal om naram lalberin ahne nakal ve tura min som na le kha ka mule ta hlau boka ti chuan kamumang le ka le kha thon mu chuan he kong zo tur hian min nor chuak ta ani bere ati a rilfia tu chuan in i chwa san ma chuan nial tu che itok nual lo mo ati a christiani chuan to ke ka then om nu doi zepi apa po sakei bak nei soi thaya ka pasal hruai kir tum tu khamole chomi chuan min ron nial na samaya a thei angkong kongin mi min atuma kathil tum te chu thil a thlak le hlau om tak ni te in asoi nom vela achang le kapasalin mang anna le har satna ato te kha soi chuakin miti thai thul ma se eng emoti ti chuan kapal lui thei ta rama ama ero chu mumang du om lo zet mai ka neya kamumanga chuan ramhoi rap thak pui pahni hi kalo mu a chumi te chuan ka kalzel na konga po miti boidan tur dap zel donin ka sia a chumi te zet chuan karil ru anti boi khop mai tuna po hian kamitha a anla cham reng maya mi kan to reng po hi miti boi tum tura le kalkong mi bo tir tu tura karwata ka hlau pha vek mai zunya i lalpa nang chu kan hril mayang cha han tlang zar chi po anilo kongkhar le he in kara po hian mi pani hian minti kholo tumin min sual chiam maya kamang ang lutuk chu philmang ti in ka au chhuak hial nge asin chumi te pani po chu kamumanga ka mu te kha ni thanin ka hretlatani ati a rilfia tu chuan abul itan dan reng mai atha a atop na phei chu athale zwal nge yang ati a ngil nei lam chu hoya nula nang engin nge helam kong hi hanzo tan tir che ati a ngil nei chu azaka a mai sen ta op maya a khur bok nen a chang lei thei talawa rilfia tu chuan hlaumata che ringla tin iril ru ang chu min hril mai ro ati a ngil nei chuan kapu adik adikin ka hriat na atlem maya chu wang chuan ngoi ka chu tamai ani kha tin ka han soi ve uk sianga
soile zel turte ka hai cham mayang ti kalau bok nen chu ba ka ke chu ka thian nu Christian ni anga in larna emo mumang emo seitur nei kani bok si lova chung khat leina te thumin ron ka hnia lawanga ka in sir le tak na tur om la chu ka she bok si lova ati a shilfe tu chuan ani le tu na I om anga om tur hian eng berin nge tir che ati le a ngil nei chuan hetia kalo kalve na chan chu hetiang hiani ka thian nu hi kan khwa chwa san tuma a in siam vel lai takin mi pakhat nen kan valeng hlawa kong khar ki ka in chung kan valu chuan alo in siam me kani ti ka wa muta a enge ni ti atum ti te ka han zo ta ani chuan apasal hne na kalve tur ko ani thu te amomanga apasal chu mun nuam em maya van mi ti ne na cheng za a lallukum khuma tingtang nen lim taka zai thin nia a mu thu te lal berne na eile in ho thin nia a mu thu te min shila tin lalber chuan a hne na om tura a hroi thena wang chuan ama an fak thin ni te in a soi boka athu soi chuan karil ru a khoita em maya ti chuan karil ru ka siama athu soi chu adik ngat chuan kanu le pa kan in le lo le kapian naram ngei po hi chwa sanin Christian rual hiam a thei phot chuan ka kalve nge yang mole ka tiril ruta ani chuta athu soi te chu adik nge yem ti ka zota tin kan khwa hi boral ngei do na ka hria ta wangin Christian chu arwala kalve arem ti le ti lo ka han zota nima sela kan khwa a khan chung khat laina engmo zat ka kalsana chungte chuan boral an mabak ngei do na ka hria ta wangin karil ru chu anuam lo ang reng le a engpo ni se keima du thanakal kani a hetia Christian ruala ka kalzel thei phei chuan apasal le alalpa omna mun nuam tak chu kan da thleng ngei do na chu wangin she om katilove ati a shilfe tu chuan thutak ingai san em wangin abul I han tan dan po chu a tha ti a hriat mai ruthi ang che kha zukni che a ani po na omile alalpa apathian chu a hmangai em wangin anu le pa le apian le mur naram chu kalsanin tun malama ala hriat ngai lo mi te om narama chuan akalta ani kha lalpa chuan ithil ti chu rul che sela lalpa Israel te pathian ama ringa athazar nuai iron pana chuan malsom na fam kimin vur chero se ati a zanrian ei kham chuan mutna tur an buat sai saka meichhia te chu amalin an mu a naupang te ero chu an mu howa ngil nei chu khuma chuan a han mu tak na a ma se tun ma a bole mai a hlau thin na te zong zong kha are tak dua ka wangin alom lutuka amu hil thei tereng reng lo maya ama du sak em tu pathian chu muchung chuan a fak mol renga atuk zinga chuan ni chwa rualin an thowa kal le mai tur chuan anin puwa cha le ta a ma se shilfia tu chuan a chel ri a heta tang hi chuan fel thakin in chuak turani ati a atira kongkhar lo hon sak tu nula hne na khan he mi te hi huana te bwal ina te shwaila lo bwal fai te kalkonga sirle bol hloi lo an kai zong zong te po silfai sak vekang che ati a ti chuan nula swal kai lovi chuan an ni chu a hruai chuak ta a huana chuan a len puya in bwal na hmuna po chuan a hruaya apo chuan meichhia tu po van ram zong mi chu in a lo thleng to phot chu in bwal fai zel tura adu thu te chu hrilin intifai turin atir hloma anwa in no pangte nen vek bwal in atanga an lo chuak le chu an fa in an rim te po atui ta chek maya an ma ni po an harin an tho thang po a thatawak maya in an lo thlen le chuan an hmel te po chu an kalma ai khan thatak ani to a shilfia tu an alo mu chuan tuna zet chuan thawang lai mel ang phuk mai la ni to chewa alo ti a zo bwal ina in bwal to apiang te an chin chhia na man ruwa chu alak tira an kalzel na tura po in bwal to an ni ti an lo hriat theinan a chin chhia ta thewa chu chin chhia na chu
Israel fate ai kupta ram atanga an chwa dona an kalhen kut chin chiana angkhani a an chala hian an nem saka chu chin chiana chuan an mel chu nasatakin atimoi zwala an ngai no beina te chu abel cha in angel te mel ang maya moi an lo puta ani an ma ni buai pui tu nula hna chuan shilfia tu chuan biak buk nung lama pindan te a khan vakal ta la he mi te tan hian silfen walak sakte ati a ani chu avakala korwar arun la a shilfia tu bula chuan ada a shilfia tu chuan an ni chu haturin ashila chung silfen te chu puanjai sina siam war takle thianglim tak mai hi ani a chung chu Christianity te thian dun chuan an han in bela chutia silfen thar an han in bel ta ka wanga ro puina an chan chu ma ni in mu thei si lovin midang ta chu an in mu sak thei loi si a atira phei chuan an in hlau ton thel nge nge a chu wang chuan thazok le ro pui zoka an in pu tona pakhat chuan ke ain I thazok ati a pakhat zok po chuan mai maya ke ain I moi zok dai alo ti ve boka naupang hola chuan an moi zia an han mu chuan mak an ti em mai boka chumi zo chuan shilfia tu chuan sia lo pakhat lunglian an ti chu akova khandai te thir lukhum te phote alak tira heng ka fanu te hi an chol le na tur in moi an ti thlengin hruayang che ati a ani chuan ral thuam te chu ala a ma a hruaya an kalta a shilfia tu chuan tluang takin kalang cheu ti in a tha hloma tin shilfia tua che koi ho te po chuan an du sakna tongkam thatak tak chu an hlan hloma anin then ta a an ni chu an kalta a kalchung chuan he hlai an sa a kan chol mun pani na hian kan ria in kan muta midang ta na mu thei ve lo chatuan thil tha jong chu bol lo khom tu mai mom arpui ar no te te po kha kan tan zirtir tu tha an ni an nyak nung zui na nge kan mu ran tal tu huan moi le seng tur choi lo som fang sirwa sham thiam nun rong takle ril nei lo thing lian pui min zirtire phim khurdan thiam tai mak twar chel tong trai ni tin ma ni cross puchunga lalpa rong bol turin kamu manga chuan an kal te zel hian ka hmu a lunglian a khan ma a hruai zela ti chuan Christiana phurrit atlaka thlana alum lu na hmun kha an thleng ta a chuta chuan reivak lawan chola pathian hne na lom thu an soya Christiani chuan thu le thil ti a ngaidam na kan hmu thu kongkhara min lo hril kha ka hre chuak zok mai a thu a kan hmu dan chu ngaidam na chu thutiam wangin ani a thil ti a kan hmu dan ero chu min ti sak tu awang ni thanin ka hria a thu a kan hmu dan chu ka hre thiama ma se thil ti a kan hmu dan hi ka hre chiang thiam mang hau lo mai a nang I hre chiang deuh chaw kanga min han hrilte khai ti in lungliana chu a han nge na lungliana chuan thil ti awanga ngaidam na chu hetiang hi ani mi pakhatin midang tan a tho saka a tho sak chu ngaidamina omta a ngaidama oma chuan a hlo chu ani ve reng lo hei ke po in kadon ang hi ti hian han soifia le zwal kan tumange nangni ho ngil nei le no pangte nen in waya ngaidam in ni theinan hian midangin an tho sak chewa chumi thok tu chu kongkhara lo hruai lut tu cheu kha ani kong ni la in a tho sak chewa sin in tan felna atok chuak a thok chuak to a in ten fainan athisen a chuak to bokani ati a Christiani chuan chutia a felna tho chua chu keini tan ani si chuan anin enge a chan ve ta kang ati a lungliana chuan a felna tho chua chu kiam thei rual ani hleinem nangata na mamo le amata na tulzat ai tam ngial a omanom ati a Christiani chuan khonga in han soifia le zwalte alati trala lungliana chuan niamole ama saberin achanchin kan soitura hi minaran ang aniloti kashildu phot chewa mi pakhat ni si ni phung chi ni nei ani a ani phung chi ni te chu olsam taka hria hran mai thei ma se thlia hran thei hau si lawani
ani phung chi ni a chuan felna om ve ve a felna chu ani phunga tan nei mak mo ani ani phunga tang chuan felna chu lo la bo don ta ang ila chuan ani phung po chu aboral ve mayang chung felna te chu anei tu kan nilova nima sela pek kan ni chuan dik takin kan omanga dik takin kan nung ngal mayang ani phung pahni te chu lo in fin khom tama se a felna chu abo chuang lowang chu felna chu machine na tel lova pathian felna ringot ni mai si lo pathian na tel lova mishing felna mai ni box si lo pathian ni phung le mishing ni phung injom khomin felna anei chu ani jok felna fam kim pathian le mishing kara palai na thok tura pathian mi ruata felna ti ila adik berang ani chuan felna kong sang tam tak aneya a felna pakhat na chu lo om talo sela a pathian na chu abodon ti na ani a felna pahni na chu om talo se mishing ani na lam chu abo thung loi si ang tin a felna pathum na po chu abo chuan palai na chu athok theilo bokang a felna dang le chu pathian thil tum puang chuak tura thoi na na hlen chuaka miswal te ta na tho hi ani chu wang chuan alom mi pakhat thoi lo awang khan mitam tak chu miswal an lo ni ta a chutiang bokin mi pakhat thoi awangin mitam tak chu mi fel an lo ni ang an lo ti ni ati a Christiani chuan ani le a felna dang ti chu kantan atangkai lovem ni ati le a lungliana chuan tangkai thove ani na le a na tho ti fam kim tu ani alom midang hne na hlan chon thei lo chi ni ma se thiam chan tir tu na tho kha mantla ka siam tu ani tlat a pathian na awanga a felna chuan thu oi theina a siam saka mishing ani na lama a felna chuan a thu zom tu te apiang thiam chan tir theina ape boka ti chuan a pathian felna le mishing felna in kop chuan a na tho tura ruat te thok thei tura thunei ne chu apeta ani ti chuan Krista chu pathian ani awangin atan felna atul ve lova mishing ani na atan po Krista chuan felna amamo lo chumitel lo po chuan mi fam kim ani tho chutiang bokin pathian le mishing ni kop tur po in thiam chan tir tura felna chu atan atul ve lo chumi tel lo po chuan pathian le mishing ani kop thei tho chu wang chuan Krista chuan pathian ani na le mishing ani na atana tul hau lo felna anei chu midang tan a hlan theita ani chu felna chu lal iswa Kristan dan noya kon chunga a tho chu ani a chu wangin mishing hne na a hlan ta boka dan chuan mishing te chu dik taka thil ti tur chawin atir lova mangai na a thok tur po in a phut bokani danin atuk ang chuan korpani nei chuan anei lo hne na pakhat pek ve tur ati ani kanlalpa chuan korpani a felna te chu aneya pakhat chu ama tan adang chu anei lo apiang te hne na phal takin alo peta ani chuti chuan Christian nangni ngil nei le innau te nen po hian thil ti awanga ngai damna in lo changta a nangma ni tho chu ani lovin midangin an tho sak to chu awanga ni in lalpa Krista chu athok chuak tu ani a tho chu sa chu adil tu apiang ne na a thonin apethina ni mishing te hi dana wangin swalna hnuaya kan kun to a chu an chhela ka ta chu kan filim theina tur chuan tlan chhuwa kan ngaya kan bo chet na zong po aman pe ka ngai tlat nima sela lalpa chu heta hian lokalin in thi a in athi a chan hima inom theinan athi sen a hlan ta ani ti chuan athi senin alei to chewa in nun swal le bol hlo te a mel hem lai te po chu felna in a khu bo vek to a chutiang chuan alom ke ni ho zong hian thil ti awanga ngai damna kan lo chan thei tak ni ama ero chu ngai damna alo om thei nan chuan pathian hne na aman pek nga yo oma ma selal pa chuan athi senin minrul sak to chu wang chuan nangni po pathian hne na om tlak in lo ni to a he khovela rorel tura alo kal huna po angai na thiam nge yang chu ati a
Christiani chuan avahan ro pui em tuna chuan thule thil tia ngaidam kan ni na chungchanga zirtur tam tak a omani ti kan theta ngil nei chung hria reng itum tlatang o fate u nangni po in hrerengang che u ani le kapu chu emni kapasal Christiana phurit ti bo tu chu ama po alom em awangin voithum lai azon pha na kha ati a lungliana chuan oni chumirin na tak chu alom a phurit phar tu hrui thildang engma in ati cha thei hau lo ti cha sak tu chu ani po kha rin na anga tok lo fia nan a phurit kha cross thengin phurtirin a omasin ati a Christiani chuan karin ang che alo ni chu tun malam khan lomin kahlim ve viau thin na a tuna zet chuan alet som aina sa in kahlim ta tun ma a kathil mu le hriat karil ru ne em thin tu te kha chu tuna chuan ka ngai nep zo ta vek mai tuna ka mu ang le hriat ang hi chu hantem ve na se chuan khovela phurit ber phur tu po hlem le lomin akhat ve mulang le atita a lungliana chuan hetiang thil mu le ngai tu na te hian lim taka om theina le phurit jang khai theina chau min thlen lova mangai thiam na thin lung po min petelani chu wangin mi tu poin ngai dam aloni thei dan te thu tiam mai nilova chandam na tho chu asaka a om dan te rum khat chau po chik taka angai tu phot chuan atana tho sak tu chu amangai lo theido nem ni ati a Christiani chuan adik che ani keipo katan athisen achua kani ti kangai to chuan karil ru anangot mai o mangai tu le malsom na nar ka phurwal lo malsom na le sang so ma min vur tu tan chuan in pumpek tur kalovani em hetiang ngai to hian ka pasal po kha traplo zia jang alo ni lo hi arwala kal tur te khan min du'a min som tak ngoi ngoya ma se keima phiang sen la chuan bara po khondu lovin ama khan ka kaltir tamai si a kavalo ni khwa lo tak em o ngil nei nangpo inu le pa te kha local ve se doi zepi po khan han che ve se tiro pisual lom na du i tak tak po khana sin ngai thla in che ve se kati ni han the chiang ve chia se zong anril ru a khoi ve nge yanga tin kal an hlau na le khovela nuam chen an thak hlel na mai kha zongin in lam chu apan tir to in karing lo wanram kong zo hi an du ve nge in karing tlatani ati a lungliana chuam i phur lai ani awangin chutiang thu chu i han chak chuak maya ma se in zui reng theido nem in ngai to chiang ma te chu ba ka hetiang tho hian mitin thin lung a khoi vek lem lo lali swati sen chuak lai ngei mutu te po in an vai chuan an tor pui hau lo kha ana katanga thisen lo luang chuak le lo far nge mu pha khopa ding nai te po khan ama an hlat em thova lungchia ta nekin nui zabura an la zoka azui tu ni ain ama dovin anril ru an ti khau zo ka ni kha tuna ka thohril cheu in the thiam mai po kha vanlam thil ti theina in thin lunga atu wang chau ani zok arpuin ako nanaran manga ano te ako chuam eitur ako mu lem lo kha hrengreng te cheu tuna in chhar chhuwa po hi du sak bik na wang chau ani ati a ti chuan kamu manga chuan kalta zelin ka mu a Christianan hretle mate thatchia ate wang ate muhila a mu a akal san tak na mun kha an va thenga anni chu kongsir hlalote a chuan thir khai dia thian an lo khai hlum reng maya ngil nei chuan an hroi tu pa hna chuan sotami pathum te so engmi nge mo an ni a engwanga khai hlum nge mo an ni le ati a lunglianan song mi pathum te somo misuak swalan ni so vanram kong zo hi an du lo renga zo tum te po an tan thei ang chu an dang zela thatchiat na le at na buran ni a an them thuk thei piang chu them thu in an ma ni anga an siam thin nakina engkim ala thavek mayang ti in mi ten zirtir thin ani Christianan akal pel lai kha chuan an mu hil mai kha ni a
ma se hei nangnin in ron mu ve meu chuan khailumin an lo om reng to ani hi ati a ngil nei chuan ani le an ngai dan ang trom pui ve tur chuan thlem thuk thei an nei rengem ati a lunglianan niye a mitam tak chu kong an boti rasin tuan fu ma chu an tiang ti ve turin an thlem thu to a tuar zuwa wate lung molate nuam tin u mate mutdu atele nula pakhat hoi hai lovi po an mani ang boka om turin an min to asin chu mai po chu alani hleine in lalpa chanchin te hi a che thei ang bir hian an soya tho tur chau nga mai ti te hian an rel bor thina wanram chanchin te po mi te soi ang chan ve po atling ozong love ti in an soi nom bok thina lalpa rong bol tu te la chu mikhir khan mikher khiap ko mo bol ching mi ti in ui ek pu tak nyal po tluklova an chal thina tin pathian ne na eile bar tur thil te chu fawai sham mai ni omin an soya ami le sa te thamwan na te chu thil ho lu tuk le zel din thu bol mai ni in an soi boka wanram zong mi te tho rim na le an she om tor te po chu alo thon mai tur ni in an soi thina ni ati a Christiani chuan zukni shep phlom taka chu tiang mi an ni shim zongin ka khongai tha po an la le talove an mo tur tak an mo lo ni zok chu hetia kongpui kama an in khai reng po hi mi in an ron mu anga film khurpha nan an ron mang hlawanga a that viau zok chu amai ro chu an thil swal ti te chu thir phe ka emo dar phe ka emo zia mi swal te po in an mo a an hlau thei nan helai a hian tarni sela a thaviau don lom ni le ati a lungliana chuan antarasin bangbol nai dewa khan wakalla I mumayang ati a ngil nei chuan keipo ka khongai teu lo mai dole tison in khai reng se an ming po achiat ngai in chereng se an sual na chuan kum khwa in thiam lo chanti reng se ani mai kan thlen ve ma a an lo khai hlum man lo hi awan nei thla ka ni hi lo khai hlum lo se keini ang mei che om nem te hi eng angin nge min lo ti buai don po kan ria em ni ati a ti chuan an thil mu chu ti hian hla in an phuata a nangni pathum khai hlum mek te u thudik do tu te tri khaya changru he kong ron zo tu te chuan nel su wanram zong mi te thian an ni lo hi o ka tharau hlau fo ro hetiang mi bol hlo te hi ti in ti chuan tlang pakhat chho an ti bul thut an thlen theng chuan an kal ta zela chumi an thlen chuan lungliana chuan Christianan chumi mun a thlen laia a thil to te kha a hril hloma luite pakhat omna hian a han roi phota enteu he luitui hi alom chhotlang alon ma a Christianan a in kha chuti lai chuan ala fim tha a ma se hei tu na zong wanram kong zo tu ten an in thin hi lo hotlat tu te an oma chungmi te chuan an dai nut thina wangin a bol hlo zo to ani hi ati a ngil nei chuan mi eat sik an vahan tina om ve mole alo ti a an ma ni roi tu pa chuan novia vin alang na a han thal cho a bel thade wada chuan a bol hlo zong hi amonga atla khomanga a fim thale mayang ati a chuwang chuan Christiani te thian dun chuan an thala bel lam chunga an da a bol hlo tlak fim hun an nga ka ti chuan an inta a chumi zo chuan tlang bul thuta kongpeng thuam dana le verve kate kalbo tak nakha a entir le a heng kong te hi kong hlau om ani hi Christiana kallai po khan mi pahni chu an bo hlen dai sin hei tu na zong in mu ang hian bante an phuna khai diat te an zama khwar khurum te po an lo siam ta a ma se heti chung po hian he tlang chip pan na kong chho tak maya kal ai hi chuan ti in mitam tak chu heng konga te hian zukla kal lui sham thina ati a Christiani chuan misuak swal te kong tak hi chu o arap thlak thin mange engtin nge mo song konga te chuan an kal thei jok le an in so tliak rem rum lo chu awamak em ati a
lunglian a chuan mak deuh an kal tho mai lalber chia hloten an lo mu chang hi chuan an kova kong an bo ani ti te an han hrila a hlo om zia le film khur atul zia te po an hril bok thin ma se bara khona hnekin lalber ming chal me po in thumin hril ma ula kan ngai thadon chuang lo kan thu in ani kan om don ni an ti san mai thin ani pia deuh hlek thlenga in en chuan ban phun le khai diat zamte khwar khurum lai te ba ka po son tlak pal dal na tur an siam te po so iwa mu theyanga an film khur zia chu in the thei mayang ma se chuti chung po chuan helamakal hi zukla thang jok fowa ati a Christiani chuan an that che em lomani chu helai tlang chho han kal chho deuh mai po chu an pe thot lo zunia ngoi te mi that che konga chuan hling bukte a om thina nima sela tlang sang lama lon chowa khopui thlenga kal ai chuan o theina tur thang tam tak om na konga kal chu an thang jok thin ti kha alo thengta ani ber chu ati a ti chuan an kal ta zela tlang chho chu an lon tran ta a tlang chip an lon chho ma chuan Christiani chu a chaw tran ti tamaya tlang lon ha thak tak zong alo ni reng tlang lon ha thak tak zong alo ni reng ani hi ma ni tharau nun na aya ti sanom na ngai to jok tu te tan zong a pheilam hi than alo olveu don ani hi mo ati a ngil nei po chuan keipo thut chol ri kawahan du em ati a naupang te ber po chu atam chol ta boka nima sela lunglian a chuan helaya chuan lathuri love local zel ri ro u khilai maya khian khwal jin te ta na cholna tur in lalber sak chu a omania ati a naupang chu akutin akaya a hruai chhota a cholmun an thlen chuan an chaw to boka han thut ha dam dia ai mai chu an du thewa ngil nei chuan thokrim te tan chuan chol ha dam chu avanuam tak em van ram zong tu te tan he chol mun lo siam tu lalpa hi avahan thatak em he chol mun hi kala to ngai hau lo na a chan chin hi chu kalo hrewe nual to a chu wangin kan mu thil lo nan film khur thewang u amu thila wangin Christiana po khan abuai pha hle ti ka hretlatani ati a lungliana chuan naupang ho hne na chuan naute u local te u engtin nge in omle vanram kongzo chu nuamin ti em a han ti a ate ber chuan kapu ke chu kabe dong teu to kher mai ma se ka chau em la ya min han kai hlo mai kha chu kalom tak takani kanu in vanram kong chu leilon tun anga chho ani a shem mun kong ro chu tlang panga oi kong chuk ang hian ni e ati kala shereng mai chu wangin ke chuan kong chuka kala thi ai chuan kong chho de wa kala dam chu ka du zok dai ati a ngil nei chuan thu finga chuan kong chuka kal chu a ol nge e an ti thina sin ati a zakopa chu nau pang ming chuan e ma se zakopa chuan ka ngai dan chuan tuna hian tlang pang kong chuka kala tlang pang kong chuka kal a har sat ber hun a thleng mek ni in ka hria ati a an ma hruai tu pa chuan i chang dik chia mai naupang fel tak ini don hi mole ati a ngil nei chu anui ta a naupang ero chu azak viau thunga Christiani chuan ho te u in ke akham ve hle om si a ke kham ti re nan chol ha dam pa in engamote te in eidu lom ni shilfia tu khan a in kan chwa san don trip khan thei tui deu mai min pai tira khoizu le in tur dang po tlem min pai boka sin ati a ngil nei chuan a ko ran che wang khan engamo chu apek che ka ring reng ani alo ti a Christiani chuan nia min pe asin ma se engil nei kan ina tanga kan chwa don lai po in I hne na ka soi to kha kan hne na ikal ve du phot chuan kan mu ang le don ang chu kan in trom tlang zelang kati kha ati a ngil nei le naupang te chu asema an eita a Christiani chuan lunglian a hne na chuan kapu I ei ve du lom ni ati a ani chuan angai love
ke chu kirle mai tur kania lom nangni zong lakal zel tur in ni kha tikhan in ei bang po kol thazel ula nakina in la tangkai pui khopang ke ni te chu kan omna a khan kan ei reng reng alom ati a ti chuan an ein an in ta a an han ti le lek ti chuan an roi tu pa chuan khaile inin pe to chuan ikal le tong umyang kho atlai zele ati a athova an kalta a naupang chu an kal masa a nima sela Christiani chuan a in tur pai na bur kha a theingil chu lo ni in naupang pakhat kha awalak tir le a ngil nei chuan helai hi thil theingil na mun ani om hi mole Christiana khan ale khabu a theingil to a hei tu na Christiani la hian abur a theingil le boxi a engwang nge ni ang kapu ati a an try tu chuan a chan bul pui ber chu muthil wangemo hai hot wangemo ani ber mai then khat chu muthun lova an muhila an thil tha an theigil pha a then khat la in an hai hota wangin an thil hriat reng tur po an theigil bok thin ani vanram kong zo tu te chu in ring rengin an om tur ani chu tianga an ti lo wang chuan alom an hlimna te chu voitam mitui tlak na a chan thin an hlimni te chu khodurin aron hlia fo thin helai mona Christiana chunga thil lo thleng kha shereng ro u khai ati a Christianan ring lelale doi zepa ato a annin sakei bak nei a ome ti a kirle tura an soi thai na mun kha an va thlenga an malam kong sir mun langsar deuh maya hian thil phek lai takhi alo intarwa maya chuta chuan hlachang khathia inziaka chumi hnuaya chuan an thuziak tar chan chu an ziak boka chu hlachang chu hei hi ani he thil tar mu apiang chuan an thin lung le alei veng tharo se chuti lo zong mi then khat bo pilta ang khan an bo ve nge yang hlachang inziak hnuaya chuan he mun hi doi zep luat wang le rin hlel wanga vanram kong zo zel ngam lo te hremna atana siamani helaya hian doi zepale ring hlela po vanram kong zo tu Christiana chu namen lova an lo dana wangin thirlingin an lei an de sakani ti ziak achuang boka ngil nei chuan nang leibum mang michak thaljum angini e engthil nge an pe kang cha enge an ti sakang che tia mi pakhat chungchang an soina thofing ang mai khazuk ni a ati a an kal le ta zela ti chuan sakei bak nei omna mun an vathleng ta a akal masa nau pang ho kha an tim diala nunglam an chu tanak naka lungliana chu anui ta a mi chak tak ani awangin sakei bak nei te chu hlau ve heklo naute u engti ziange hlau om lo lai chuan malam in chu a sakei bak nei an lan ve le nunglam in chu tak ati a chol chuang lovin an kalta zela lungliana chuan a khandai a phoya ami hruai vanram zong mi te tana vai ko zel turin a inral ring renga nakin dewa chuan mi pakhat hi alo langa ani chu sakei bak nei te tranpui tu tur ni om tak hian ni a khwal zen hroi tu hne na chuan engwanga heng thlenga local nge ini alo ti a chu pa chu milian chi anti ang mai hian ni a vanram zong mi te ngai sak le tha achin em wangin tri bai oma te anti a achang chuan nun ronga te anti bok thin lungliana chuan heng mei sia le nau pangte he vanram zong mi te an ni a helam hi an kalna tur ani awangin karon hruai ani nang le sakei bak nei te chu omma ula an kal tho don ati a tri bai oma chuan hei hi an kong ani lo an kal thei lowang an ma ni dang tura local kani hi heng sakei bak nei te po hi kapui zel don ani ati a adika dikin chung sakei bak nei te chu an hlau om em awang le apui tu milian chu aro rum mel em awang chuan chulai kong chu tu ma zo lovin a thing rei to viawa nimpo a nim hle to a Christiani chuan he kong hi hun rei tak chung zo lovin lo om to ma se mi te po in pumpela te lo hel to thin ma sela
ke chu Israel chung kwa a nu kaloni to awangin ke zongin ka zo lo thei lo ani ati a tri bai oma chuan sakei bak nei ming chala chhia cham mevin ankal chu aphal talo bur maya kirle turin ashil ta a lungliana chuan tri bai oma chu abeita a akhan dai chuan a han sat waka atol kirtir hiala tri bai oma chuan keimaram chunga nangte lul hian min thatanga mo ati a lungliana chuan lalber kong puelom kanzo nangman lalber konga hian i sakei bak neite iron da zo kani hi sakei bak neite chu omma sela heng meichia le naupang te hi an chaklo hle na a an kaltlang nge turani ati a chutia ti pa chuan a han sat le waka milian chu a thing thiru maya alukhum po chu asat phel phoka a han sa le phei chuan aban le lam asa thlak sakta hiala chuta milian chu rap thlak tham zet mai hian a auta ru maya meichia te phei chuan an hlau viawa ma se engma ti theilowa leya alet tatual mai an han mu chuan an lom le ta hle a sakei bak nei te la chu thir khai dia ta thon tlat an ni hloma wangin engma han ti thei tur chi an ni lova chutia an ma ni lo dan tum tu tri bai oma athi ta ka chuan lungliana chuan ho u min ron zui ro ule sakei bak nei te hi zong hlau tur an ni lo engtin ma an ti lowang chu ati a ti chuan an kal ta zela nima sela sakei bak nei an han kalpel don meu chuan Christianity thian don chu an khur dar maya naupang te po chu an dang sop loma ma se liam tuar hau lo chuan an pel thei ta a achun zom na hi naktik zana ilo chang le don nia min ngai thak sakawangin kan lo me